Vawiin June ninga kum 2021 inrinni hian Kolasib Vengthar Pastor Bial mipuite leh fianrial hun min hmanpuitute kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh che u. Vawiin kan fianrial hunah hian Pathian intiamna tih thu kan ngaihtuah tlang leh dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Hebrai mite hnena lehkhathawn bung 13 chang nga leh chang ruk. Amah ngeiin engtikah mah ka thlahthlam tawp lovang che a, kal pawh ka kalsan tawp lovang che, a ti si a. Chutichuan huai takin Lalpa chu mi tanpuitu a ni, ka hlau lovang, mihringin enge mi tih thei ang kan ti thin a ni. Amen. Hebrai lehkhathawn ziaktuin helai thu engtikah mah ka thlahthlam tawp lovang chia, kal pawh ka kalsan tawp lovang che tih thu hi thuthlung lui a mi, Deuteronomy bung 31 chang ruk te leh Josua bung khat changa thu atang te a a lak chhuah a ni a. Israel fate hnenah leh Josua hnena a lo sawi tawh Pathianin awmpui a tiam thu kha he thuthlung thar hunah leh keini hunah ngei pawh hian ringtu tan a la ni reng a ni tih tukinah hian a lang chiang hle a ni. Kan innghahna tur chu Pathian thutiamah a ni a. Pathian chuan Ka kalsan tawp lovang che, min ti a. Chuvangin keini pawhin chang rukna sawi ang hian huai takin Lalpa chu mi tanpuitu a ni, ka hlau lovang kan ti thei thin a ni. Helai thu awmzia chu hlauhthawnna in ka khat tawh lovang tihna a ni. Hlauthawng tura thlemna ka tawk tawh ngai lovang tihna erawh a ni lo. Pathian intiamna hi kan hre reng zawk dawn a ni. Naupangin a pa beisei ang nih phak tumin theih tawpin a bei ang hian keini pawh Pathian duh dan ang ni turin huaisenna in kan lo khat dawn tawh zawk a ni. Mi tam tak chuan an nunah hlauhthawnna a lo thlenin an rinna nghing fo thin. Pathian thutiam an theihnghilh a, an ngaihtuahna a hahchawl thei lo thin. Kan nuna hlauhna te tibo turin kawng awm chhun chu Pathian thutiam hriat thar leh hi a ni. Tunah khan enge i hlauh? Enge kan hlauh? Eng thil pawh ni se, eng thil pawh thleng se, ringtute hi mi dawi zep kan ni tur a ni lo. Hmachhawn ngei ngai kan hlauh zawng tak hmaah pawh hlauhna rilru nei chung pawhin kan pen chhuah tul ang. Nangmah pui theitu che engmah tumah awm lo nia i hriat hunah Lalpa chu mi tanpuitu a ni a, tuna ka thil tawn mekah pawh hian min tanpui a ni. Ti tlat ang che. Tawng chhuah hma Pathian aw ngaihthlak i zir em? Nge nangmahni duh zawng i sawi a, i duh zawng mil turin Pathian thu siam rem i tum? I duh zawng thlen tir turin Pathian i dawr ngai em? Pathian thu tiam thlamuanna chu la zawk la, huaisen takin kan hma awm chu ka hlau lovang tiin hmachhawn ang che. I kawngah I hmaah thil sual leh thil tha lo eng pawh lo awm se amah ngeiin ka kalsan tawp lovang che a tih avangin hlauh tur a awm lo. Mihring hi kan der dep em em a, chuvangin kan thusawi leh thil tihah Pathian thlamuanna thutiam a lang thei lo fo thin. Harsatna leh manganna hripui leng karah hian kan der dep zia kan hriatin kan zam a, kan harsatna te chu milian angin kan hmu a, keimahni chu khau khuap ang lekin kan inhmu fo thin. Pathian chu awm lo ang maiin kan ngai fo va, nimahsela kan hnenah Pathian thutiam chu a la pangai reng. Ka kalsan tawp lovang che tih hi i hre reng ang u. Kan chen mekna khawvelah hian Pathian awki mila zai kan zir ve a va pawimawh em? I zir ve tawh em? Pathian thutiam hre rengin Lalpa chu mi tanpuitu a ni a, kan ti dawn nge? Hlauhna tan hmun kan kian zawk dawn. Kan khawvel hun hman mekah hian Pathian thutiam i hre reng ang u. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.